kan thon thu ziak to chu eng tiang point tui nai lo wani theye kan tui ti buak nu kan ru thei lo lei nan hip kang to lo kan soi chua to po kan ko kir thei lo ria an tham lo to kan sul nu le nun hlui po siam thale turin hun liam to khowela kan thei lo ma se zai na yan chau na thar ka chok tu ro chu hei hi ni chu tiang ang chu ni ma sela I malam hun lo kal le tur eng mai na lati bol ho lawa hian pathian nen chan chin duam zok in ziak thei chumi tur chwa zai na yan in kongte chu nu lo tin pathian ni min so mani pathian ming fakinom ro se anh